Don tliang channel min lo clear sakle tu te in zawa in chibai le vek ule kan thon thuk ngai thlak lai ilo ngai thlak chhun zom le ang atuk mai chu hrimna hmun clear kar pana kan chhuan ni tur chu ani hun kha le chen hriom le hlo soi hlei thelo don lova kan lo be don chu a thlon zo ta si a tuna chuan dam chhunga tang tur kan ni ta benki kan dam lai thlan kum khwa tur chu ani reng ani hi kum ni chung zet hrimna ma bakin kan dam lai thlan kong zo chu abul kan tran don ta ani hrimna hmun islet Saint Joseph a kum ni kan tlak anga chumi hnuwa dam chhungin mo tang ho hmum zo tu tia anwa chu hmum zo vek tu ani lo zia lan tir katum tlat ani kathil tum zong zonga chuan lo hlo cham tama ila tuna hian hlo chama kala in ngai chuang lo hlo cham ni lovin hlo tling ri lo kala ni ri chawa ka in ngai ani lungin chhunga lungin tanin chhunga tanina chuan kum ni chung chu mi an hreng hrang don chu ani a kum ni chau ani wangin lom tur zawk kani a hma a karil ruput dan tur kalori ruat to angin ka ngai to na chu chol hadam tir ka tum sham ang suang to ana song solot lo laka ka in thiar filim sham atulang shen shana chunga min khung cha tangin zalen tang dang satlia te anga convit satlia anga ka in ngai lui tlatanga eng thol theyang bera ril ru ha chol tir ka tum tlatang ti chuan Saint Joseph atanga ka chhwa le huna chuan kumsom thumlek kaloni anga kumsom thumlek chu thliar kar atang chuan tlan chhuah chu thil thelo tlokani ti ka sha a soitor ting chuan tlan chhuak chu anom ti ka shabok tlan chhuak anom phot chuan ke hian engwangin nge ka thelo bikang ti chuan ka tlan chhuak nge turani chu chu thudang a omlo kumni chung chuan ka tlan chhuak nge ang ti cloud ser chu ka han shila cloud ser chuan papillon eril ro ti beidong phak tur hi khowela hian a om ngang lawem ni nangma ang mai hian tumro na thin lung het hi nei ve theila ka tingot mai tun la a tlan chhuah itum lo po hi mak ka ti le ling jok alo ti a ki chuan heta chuan kong khat chaw om hel na chaw chhuah ani hel na chok chhuak turin heng ho hi chaw phur na hun ka nei lo tum khat chu ka chok chhuak thela ma se ka han don thui dewin thil ti chi ni lo ti ka she thuaya heta tang somle rwal te hi chu tar an ni to a ke ni ho che dananga han che tur hi ka hmulawani chu ba ka he thlar kara tanga tlan chhuak tur hian midang puina ka mamo lo mania malklat ka duani mania chet asam kha berang ani lo vek le thianun chawin engati ni elo nuya beidong thinlung iput thelo wangin chuba ka thil thelo top tur peri sakir le a i e ilung runi te mun i thlak hlel ema wangin kanui azani thil thelo top tur ani si a cloud siat mangtha natoka kanin mule donia engpo ni se islands to salota thliar kar Saint Joseph a chuan kan ta nge do ni ta chuan alanga he thliar kar hian engwanga islands to salot chandam na thliar kar ti mingpua wange anni ti ka hre chak hle mai kati a cloud set chu hoisanin bar kara chuan tlailam thlifim dong turin kalu karol chhuaka atuk zinga chuan kan ta na mun tur pan chuan kan chuak ta a long tenon anti ton somli phur thei tong to taka tang somni por private chu min tol chuak ta ani he long hi ke yan le Saint Joseph in Carvela atola piang thiar omani pahni zela in kopin kan ban rek le kereka min thlunga morani lui kan chuak felti a hlawom lai ber kan pel ta boka long captain po hnai lama chuan aron chuk thlave a tu te hinge vokwang manga Colombia thlenga in kar chuak te chu ti in convoy how to pa chu a han zota convoy how to pa chuan hei khale khalai mi kha ti in min han kok zunga long captain chuan tu ber hinge an captain chu an tile a ke chuan ka om po pa in keima kalauti a long captain hangren ron te sek thalen lon chuan vailo le lekha han phora zuve te che i hwai chena wangin ka ngai changot ani misatla mai ine hau lo ati a ke chuan kapu kalome thingtuluang moi tong to tak yen kol renga ma wangin ka ngai changot ani kan tv a ani chu ringdeu main anuya ani sin helong hi man hloilon to turani a ma se asiam to company ten insurance base in ake emo apilemo an ngak la dalom mole antimaya
tuipui chu adam hle a acham duaya chim chak panin kan kala thlifi min mi abeng boka wangin lawng chu achak pha hle a tang le gar then khat te chu khosikin andam lo hloma wani thlak takin min phur tu gar chu pangil nei tak ani a mi a hreng rek pak lawa tang dangte an phuarna chu avung leu luau hlomani tuna tanga minute tamlo taka tang chuan IELTS tu salut chu hriat lo ram ani to don lova ral khat hriatin kan hrimei to don heklo tuna ka hriat chin chu tlan chho a har hle ti ani a ma se thelo top chu ani lo ti ka hrebok ti chuan tuna min chem tu thlifim hrimna hmun pan le dam chung thlan pana min beng tu thlifim hian engtika nge kan zalen na hmun tur pana min chem le ang le ti in ka ngai to a Royal Thlirkar tuipui kam chu a phar duaya chu tuipui kam phar zol duai chuan tlang fit zaruk zeta sang tur hi a hwal vela lukhum par thatak hi kate hle ani tlang pang chu mual rem thatak tak ani a coconut kung ading thel thulin a thlirkar pum chuan a hring hmulh ani ber coconut mun kar tlang panga le zola te po chuan in te takte te felfai ren ron a chung sen a om thlu a thlirkar chu engani ti hriat fulo chuan chung ko a hlim taka chen atan I tle ang mawi tak mitla chen atana I dom takani chu tiang taka thlirkar nom hmel chu keipu in kala hmulo kan han hnai le deuh hnu chuan in shol tak tak sei pui pui panga zet ka hmuta a ka bula thu ti tia kumsari zet lo ta bral to chuan in lian pahnih chu tang ho omna pindan po om chuang lo hol ang mai ni ti asoya ta chuan tang zali rual zet an mutlar dul thina tlangwal om khom ang mai in an cheng ho dul dul mai ani khir le ngun taka ven bik in pakhat aron lang le a ahung na bang sang pui var vo te alo to le lur thina a pathum na chu danjian omna building ani a pathum na chu tang ho dam do in ani a pali na chu guard ho quarter ani ta chuan tamjok chu an ko sa a tam tak chu coconut mun kara in te fel taka khan an chenga Saint Joseph chu Royal Thlirkar atanga nai tia omani a coconut thing chu alo khat ta phara nim hring reng reng po a khat phar mai tlang chunga chuan building lian tak alo to lura chu chu tang ho an shen shan na hmun ani tuipui kam chhevela building dang om thle thwa chu tang dang shremna shan pa hmulem lote chena hmun ani a tang veng tu te din na in sang om thwa boka in te fel ren ron achung sen alo om le thwa bok Royal Thlirkar chu chhimlam atanga pan ani a Bible Thlirkar chu chiang manglo takin ka hmu theya ka hmu mai theidana chuan lunglian tak coconut kung hmun ni mai in ka hria in lian lo tak tak a om pheu phewa rong eng le abuang ani deuh bera a hnuwa ka hriat le danin chu hmun chu politics awanga lungin tang te omna hmun ani Royal Longchol hmun chu kan thleng ta a lungbang sang tak chha takin a hung pupa chu lungbang siam nan chuan tang engemaw zatin an thi phangi yang ti karing ani siren voi khat ari a long chu a kiu roi roya tonen chuan longchol hmun do san payer atanga yan zani somnga zeda hlatura thir chak ai a thlaka Payer chu bilat lei fit som vela changa do ani a building lian shol pui puin min ma chhon vung hloma chung building banga te chuan guard station ti te navigation ti te chhangur tu pol ti te longchol na hmun enkol tu te administration du port ti te atumin lian tak takin a inziak kul hloma convit ho chuan min ron thlir huang huanga atu te ma chuan tang thomhnaw anin bello ti min shil danin sum nei chuan puan than lein a thui tu hena an pe thei alo ni a longleng lian tak chung nein kan long chu aron pana tang sarwak keng kong paruk zatin an ron kara ke ni som paruk ral vel chu min va thlen phota midang awathiar le a tumthum thiara min hmanga building lian tak pakhat abanga administration du port ti in ziana kot zola chuan min tin tlar tira convit ho chuan guard ho chu hlau lo takin mun hladeu atangin min lo awin min lo benwai noya bank pana kan chuan pui kan convoy ruala kalve te po chu an lo om nuala friends atanga in sheto thin kan thian pakhat chapara po alo om ve a chapara chuan guard ho chu tri hau lovin papilon lungai reng reng su thian tam tak enei ti hriang che hремna hmuna chuan da hrang chema chela engmah tlak chham enei lawang engchen nge an pek che a han ti a kumhni ti in kalo chhanga
a reilo top chu reilo te emaw iti chuangin itling tlama yang erin angin a hriawm lutuk lo ania kan zinga cost of thei tur hian eron chhuak thua yang ati a chopper nena kanin biak lai chuan galganian minron pana guard ho chuan lodan an tuma ma se ani chuan ka unau pa ka hmutur min dang theilawang ati a anam kianga minron kwa chuta pui ingai na pianga ka puyang che thei to pin ka puyang che a han ti a enge heta iti ve ti in kan zota postal service a ka thok ve ni ti in minlo changa guard ho chuan kan kut kol te le kan ke kol te chu minron phel sakta a ming an lama kan kima min shwai tu chu an kir le ta ani chief warden chuan khonge clark an ti a chief aron kalme ke an lo ti a kan hoi chuaka dega chu milian taka inchein aron kalme ka ama ron zui tu guard pakhat nen chuan le khabulian tak pakhat ve ve an ron poma minglamin amal malin min han ko chuaka chumi khami chu omem chuta khatatang tur chu anti a z tia ko tur x tia ko lo tur an han ti lo lawa ka ming an han lama ka han pen chwa ve me chuan dega chuan min han kwa chuta chief warden chuan dega hena kha kha emni papilon chu ti in a han zota dega chuan ni e ka pu ati a chief warden chuan shemna hmuna chuan nuam taka khosaturin ka du puye che kumhni zong karlova itlak thwai mayang ati a kachunga a thahle a longchu peifel ani le ta royal chwasanin saint joseph pan ahun le ta keini som pakwa chu trip masabera kaltur kani a ma se kaming an han lam chuan dega chuan nilo ani chu trip nu hnung bera akalang aloti a bekna chho chu makkati dewa an sham tlak holdana inthunun na aom lovin gar thau an zalo dana inthunun na po akhau shan lawani chu karinga dega chu kabula aron kala kantlan chwa thote chu alo shevek to a ani chuan kan hlotling lo chu poimin ti pui thu asoi du me alo in chirle poi ti hi ami zia ani velo papi hlotling ri lo ma la avoi ni na chuan I hlotling em ang ti in kami zia she chiang takin kalatum le em ang ti mutlang sa in min tong thamwan ani kan ngoi don wangwanga seitura wang tu ngei mai dega vek chuan chief clerk a mingin kanivia chief warden nen po kanin ti thiam hle a ti chuan shen na hmona tan po chu hupur lutuk lo langin engkim imamo piang eneyang a han tele a chuti lai chuan papilon ihuna thlengta an ron ti a mangtha u inwa in mangtha u min hnemna thu wang te in lom thu ka shila che u mangtha u ka ti a saint joseph tang ho mum zo tu an tia chuan tang turin longa chuan kan pen lut ve ta ani ka soi to angin royal le saint joseph chu in hlatlo tak ani wangin kan thleng thuaya minute somni chau thang ani saint joseph chu kan thleng ta shiom na mun chu thirasiam gate lian tak an honga gate chung lama chuan fian riala inthunun na mun ti hi lian takin ain zia kula hetanin hi miten a chanchin an soi thinang chu fiam thu mai ani lauti pon lamlan dan le a in rel hmanga tang chuan ka she thei maya lungbang cha tak sang takin an honga gate chunga kan han lu chuan in te deuh fel angreng tak pakhat administration director ti intarna hi kan hmu masak ber ani a chu in hnung lama chuan building lian tak pathum abc ti in zia kul hi alo le a khwa chu avot hle ani thuang ni in minin tlar tira warden chuan fian riala shem tor te u ngai thlar u inshat angin hetanin hi bank an lu hnu a thil swal te non le te shemna hmun thunun na hmun ani a tuma ngai o a chwatir kan tumlo thil sot lo ani ti kan sha kan tumber chu ti chhiat vek chu ani rilru le taksa thleng pu a ngai o to lo tura siam chu kan tum dan le thopek pakhat che zom tur om chu chu tong su ti hi ani englai po in chunzan zomin theme an soyang mai in are chap reng tur ani mi biak tuma moi phut ani chuan shemna rip zokin atlak buak ang che in na hle ni lo chuan doctor I ko mai tur ani lo chu zong chu in ma a ka soi do ni e tin til pakhat mai zuk phal ani lo gert shwaira u kherai clouset le maujer tati hi building khata anum tur ani lo building sang thawa da tur pusantoni chu chu imo phurna kada e ati a minute som hnuah chuan anung chunga kumhni min phumna tur pindana chuan min kalhnan filta a
building A number 2 3 4 ah chuan Clausia chu bia anda a Mautoret C a kanin chendon chuan toite in mangtha kan ti sapa hemi hmun atanga nungdama chwale kan du chuan an thopek nun rong tak chu kan zom thlap tur ani ti kan sia ka thiante an hrai liam tur chu ka thlir zui vong vonga mun hlatak thlenga lo tlan chuak to thianrin amle hwai sen phun chair lo in chirngai lo ka thian tu tak te chu zalen na swala thile thau pola thlasom pali zet kan be hauna chuan phelrual lova ngetin min phuar khoma thian mai ni lo una anga in hmangaya min siamani ka thin lung chu adai ruai ruaya ka thlanin chunga chuan kan hoi vela ka pianna karam French nge mai in French kaine a hetiang tanin mishing nungdam laite anong chunga phumna tur Atlantic tuipuya thliarkar fianrial tak Saint Joseph anlo siam hi makkati in koi lo rum hiala karam kamanga ivechin French nge mai ram chuanom ram changkang mishing te dikna hum tunia an choi chin ni si thil tia chuan makkati topa iswang to na mitha in han mote mishing nungdam lai thlan in pindan za somnga zet pindan bang cha tak thir kong khar nei eng ilo pek na tura hon thei tukver te tak te nei pindan chung thim em chhun pachan lai pu a chhuat po mu fia hlei thei lo khopa thim chunga mitang te chu thir kong khar tina chuan phalna bik I hmu masak lo chuan hongsu ti ein tar veka thladin pindan sira chuan thingphel khum lukhamatan thingtum a awm boka chu khum hriom ru taka chuan du hun huna mut thei ani lo khum chu banga ain toka banga thir komin vua chuan phuar be ani garden phe hun asoi ma chu koithluk thiang ani lo pindan sira thutna tur siam cement concrete chunga chuan komol bal tak tel a nga ta mun phia no thing siam fian a boka bangshul kil khata chuan in thiarna tur baltin a le a thingphekin an hun hle a ta chuan thir khai diat ein thlunga du hun huna pon lama no chwale no lo thei tura ro manani thlanin chu fit kwa sang ani ta chuan silingatan thirlon pha phuitlat ani a chumi thirlon rim thu chunga chuan duty guard kalna tur adung zongin ain pha chuak le a chumi chunglam fit som pakhat zeta sanga chuan in chung tak tak chu a oma tanin chung ceiling thirem phuya duty kalna tur yat khat vela zawa chuan duty pani anve ngat ngat ni leng jan khwa a bangkil to patanga ronkal tranin alaya anin toka an kirle a alaya bok anin tok le a chutiang hlir chuan ante ya in chung tak tak zok le tanga fit som ni zeta sanga chuan light englo tak a oma duty te kalna chu en phama se tanin chunga chuan eng omlo angani chhun pachanga po tanin chung chu athim rup tho khum phuarna hmor le lam chu inchung lama duty te chuan an kol daya anon thla khun ngak chuan kan tarin chunga chuan kan te ya thom riwa aum lo nan tang le guard te po chuan sleeper vek kan bunani kerai pindan number zani som thum pali chunga thom riwa sha tur om lo le pon khoeng po mu phak lo na I oma ta hian kumni ita praldon chumi chung chuan at lo sham to mangche chu ni zasari somthum te na ne tang ho hom zo tu tia an ko mai chu tuna chuan ani na item tranta a ani lo zia fia tu ni itumna chu tuna chuan a thlona ni ti ishita boke ti in keimale keima chu ke in shila khat ni thum linga ke in chunga chuan guard an kalyam cha khat ni thum linga anung chunga min phom na tanin chunga chuan ka te le tamya me a khat ni thum linga guard ron kele lai chu ka she hau silawa ma se ka chunga khi ading reng to electric po a engta guard duty kong chu el ma se ke ka pindan ve chu a en phaselo ka te mya me a nangni Paris khopuya rorel tu te o tuna te hian tui takin lungmuak takin mura o in thil ti hi shechya ni ula in nu kerle chuan karing mange
hamriek a han ri tuara duty chuan khum phuar na hri chu aron phel dul ta a in khum phet ula in du chuan in mu theiang ti in a han puang ta a in du chuan ati chau mo ti luina mut tur ani lo mo ka du lo ka mu du lo han mu thei za zang ka ni lo ve tunang hetiang din hmuna hian tu fa te lul nge mo mu thei biak ang le khat ni thum lenga thil in khai ang mai in ka te mia mia lukun devin nunglama kutsuin pen zawlam in angin kaver mia mia muhil chunga kal ang kani bangchu mukher suma ila pen nga dan zela kalet chuan kasulo tok cha cha zelani papi dot ani lo tang ho hom zo tu anti hi thudik ani fiam thu ani lo pindan banga guard duty pa thla hatto liam zuk chang hi chuan karap deuh thina sake bakne rip chung khung thatuma anve lai me ka te hian ka hanin chan le lok thina ka ta na chu achang chuan karap deuh thina ka tim sung sung fo thin chu thil chuan thakhat chung zet chu min thla lo ani kum khat chu ni zathum somruk panga tokpui zet ani kum ni chu ni zasari somthum aloni a lipiar kumani lo ve ve chuan chuti ni su se ni khatin apungang ni khata pungpo a hupur om to mai mo tereng mai ni khat chu darkar somni pali ari chu chu rei takani zasari somthomin darkar asiam phei chu rei takani darkar engjat nge ni kangai to chuak zawangem zolo thilti theilo ani nilo tumchuan theilo aumlo khonge ngai to chin te ang ni za chu darkar sing ni le zali ani pasaria pontir le in sing khat sang ruk zariat ani mai lom ni somthum bel in chu chu darkar zasari somni pali ti chuan bel khomin sing khat sang sari zanga le somni e tiar papilon darkar sing khat sang sari zanga le somni chu herip chunga hian itapra langai don ani chu abang tela hi ramsakul tak khoi khungnana siam ni om tak mannal hun mai chi ta hian darkar sing khat sang ruk zariat e khoral don ni chu chu minute engzat nge ni darkar chu soilo minute po are sin ho mai mai minute ngai to ngai lo second phei chu atom om reu ho mai mai darkar i chu chwa to chuan ato kani kapin dan sir ton tona tang ve ve te chu to te tak ni angmo anni chuan number zani somthum pali chunga te tamai mai chu tunge ni ti in anron ngai to ve angem le chuti lai chuan engemoni hi chwata chuan aron tla thlora enge ni angle mu chian tumin kan bia ka ke zong pui tiat vel tur muzar hi ka mu theya lak mai tum chuan kan bana ma che banglam panin atlan che a banga chuan lona tuma atlale a lona tum le thina atla zela achum le na a hlo chantla chu kan lo per chor maya enge ni angle ti in ka thing thi a naite ya kan bia tit lian tak inches riat vel zet tur sei hi alone ti chu antam ema wangin ngaya kan nei atur tlat ani achang chuan in chunglama tanga rontla te chu kasaruak taksa chuan anwak zot zot thina che son du lo ngam lovin anwa liam hun ka ngak mai thina ni an si ana ti ka sha darkar thum chung zet chu mailing adi ang mai in ana a darkar som pani chung zet asatin asahwam huam thin ti ka sha khat ni thum linga helaya tang hozinga hian narchi pakhatal anom lom ni themi ang maya are chu pakhatal po an khu tal achuak lom ni khwawang kallai ang mai ani chu zan lam boruak chu alum uap chura chhon lama la om ngaina omlo khopin alum boxi a khwanu hian ti nena cheng ho tura arwat reng emmo kaloni le Santa Marta ta ina khan tuiron phone changa piang khan anron phone thina ma se helai mit ai chuan ante zo khle a Santa Marta chuan tit nen sazo nen cheng ho po po thin ma ila kan tung theya kanin bi theya kan zai theya ani lole a tur sarak thon ta shap tur kan nei thin do thlang theini ta ila Santa Marta tan kha ka thlang zok dai papilon ya ta emni Santa Marta a chuan tharuk dam chwa a ho purom zia shereng lovem ni heta chuan kumnga kumsari te po andam thei ti sha in chutiang tang chu anom hol ani lovem ni heta hian engzat hunge mani in thathin niang o mani in thadan tur kong avakolove e kwa e thil har sale khir khana ni ho lawang i thom no i pot thleranga
chu shwalin hrui zena I hmanga a hmawr leh lama hmun phia I tawnang bar khamphei ah lawnin hmun phia chu bar kara a kap zawngin I dah anga chu I ngawngah hlingin guard kal liam ve leh I zuang thla anga in khai ani mai lawm guard chuan a rawn hmu hma deuh che ani pawhin I kawngkhar hawng tura a bika phalna a lak chhung chuan I thinlung chu a zalen hman tawh thawang phalna bik chuan kawngkhar hawngin I ngawnga hrui chu rawn phel mahse I thlarau chu a zalen hman tawh thawang heng thu te hi rik rep rep le in chal to bep bep ngai sang mi te chuan ngai nom an lo ti lo mai thei mahse ngai nom te lo chuan lo chhiar kan mai chela ke katan chuan ngai nom lam a in katan na hmun thar chanchin le hmun thara katan zana karel lungai to ana te chu hanzia ve hi ka thla hlel tlata kadin hmun le rel ru om dan tur om te chu milo ngai ruat pui ve te u kalote re hle to ni tur ani phun resource sur ka hria a guard zan duty anin thlak alo ni zandar engzat nge ni to ang ka hrelo ngai ruat ngai na po ka hrelo khua te lo var se ngai ruat dan dan ka hre thei ma na katuk ver te chu arukin tumli vel ka hungru de thina ti chuan pon lambi ru in dar zat om chu ka ngai ruat thiam mai thin khat ni thum linga ka te zan khua thei mai ome zan khua arein ka taksa po a chaw zo ta ani ang kadam lai thlanin chung thim tak chu chhuah sanin hun kal to ka kir ta dei maya suang to na mit thla ngai ruat na hmuna ka cheng ta dei mai ani tuipui kam boruak thing thunwam taka tiao phau chamdur mai chunga chuan ka indian namte bula ka tal ta heu hewa ni chu a eng rum ruta lali chu sakhamanin tuipui zau ya chani pialama ain kar chuaka zoria ma chuan sanghalian tak khemmin hi bal na afunin minron pe a tui ti taka ka elai chuan ka hma a dor her hora thu in minlo en renga kapindan thim lumuap churata chu wak chuakin shemna hmun Saint Joseph Thaler Fian Rial takata chu kanupui zoria mai bula engto le helkham nei ho lovin ka oma ka sangha ena muile potte chu tuipuya chuan kansila ka kamte ka thoa ka hmaite ka phi sar sara ka ngong ka hannoi chuan ka samlo seitak zia chu ka hre chuaka laliron kirle tika me tir turani zankhwa in kachipui le kanupui te bola chuan ka cheng ta zoka tuipui kam chaw phau chunga chuan zoria mai shen chu ka hli saka chhun pachang ni sanwaya thlifim tle chuan min chem hiaw hiawa zoria mai chu dot takin kanzal ta a ani chu nuamti in arom hletleta asik soi kwala thlifim chuan kan hlimna le lomna sang tak chu lali hnena a thlenem ni don le ka han thu chwa chuan lali chu waw kama longa tangin alo pen chuak che a asam tum tel chu phelin tiro tumin athing phara azung tang se sel solte chuan a phiat phara kawapana ani chuan ka konga ko in kanin lama min kwa chawa zoria ma ne na kanom dan kha asya emni nge ni minlo mur reng jok minlo phok reng jok ani hi in lampana min kwa chaulai chuan keve hi ti melin min han mela ina kan han lu chuan khuma min nam thu a ani chu amu ngala ti chuan zoria ma le khovel dang reng reng po engma shachang lovin kanom dun le ta ani kanzo filti a zoria ma chu aron luta khuma chuan aron muve a lalinen chuan ruak ngatin kan la om duna anu dewa chuan zoria ma chuan ka shen chu min han shen that tira kanupui ta sak hmela hlimna le lomna lung oina hmel alang hle hlani an hmel chu a hlim sara mu nuam kate hle a zankhwa in gaujira chuan ka chenga chin khatma ka ching lo zel anga umin ka te mya tlaiwar thakani khwa awar filta kapindan po a eng fia ta deuh hamrik a hanri a khum chu kan tung sang sanga ka thiat ba chuan khuma tung thom le a phwar bet thom te chu ka hre theya a han khu khara a hmai phi ta sar sara engtin nge hmai phi khoya nge tui paina hmun guard khongai takin engtin nge ka in silang ti in ka zo ta chot maya ani chuan mithar ini wangin ka ngai da mangche ma se guard i biak le chuan shem torini ti hre to ang che no khan tui swakla baltrin chunga khan va phiro ipuan thwa ira phel nange a han ti a phel lo ti in kalo changa
philhla a chungah khan inshuk puan i hmu ang a ti a akal leh ta a tichuan engtin nge ni ta ang le kan mihring hmuh phak chhun cart pawh biak thiang ani tak si lo chuan damawh hritlan thih leh damthua pawh avamang an thlak dawn em pindan tin tukverh chu an rawn hawng ta zung zunga kava hnaia ka han bih dak dak a pawn lam chu hmu ka chak em awangin ka lu chu a pumin ka rulh chhuak ta mai a veilam ding lamah chuan tang dang te pawh an lo dak fur a thir bang awm zuiah mihring lu a lawr fur mai ni nuih te pawh a za leh ling thei lek lek a a rap awm deuh bawk si ka veilama ka thian pa chuan engchen nge i tan dawn tiin min lo zawt thuai a kum hnih ke kum li kum khat ka tlak tawh tunge hming papillon George 1 a revent kani khoikhua ngei ni Paris nang zawk kan ti a mahse min chhang hman talo coffee leh changsem kar te chu an rawn hnaih tak awangin a tlum thuai a ke pawh chu ka tlum ve thuai a ka no te chu pawnah chuan kan dawh a coffee leh chang chu ka dawng ve ta a ka lo la lut muang deuh emawni te reng ni min han khar hnan thuai mai a ka chang chu tanin chhuatah chuan a lir tawp tawp a kar nih danah tukverh te ah chuan kan lu kan rawlh chhuak a convit lu meh thiam an rawn hruaiin min meh sak thin a nithum ka tan na ani ta royal ah khan ka thian te khan chaw leh zial min rawn thawnh thin an tiam kha ani si a mahse vahin thlengin dawn kala nei te chuang si lo meizia chu dawnglo ma ila pawih ka ti lo ka hmuh chuan ka zu nghe anga ka tan hlo awm ka siam ani mai dawn a amarawh chu chaw hi ani kan dawn hi a chen a sa si a chaw khawp kham lovin ril tama chawin a thi mai theih tak tak ang kan thil dawn te chu taksa mamawh han phahruk tur chi hi ani lo reng reng a taksa chawin kan thi lo vek pawh in a chhiat theih hle ang thlai tui hang chhuna kan dawn thinah chuan thlai pahnih pathum te chu a lang ve nolh nolh thin a sa te chu ti tak te te ounce li vel buk lek hi ani heti taka ei chhiat chuan taksa mamawh vitamin tla chamin kan chaw thei thuai ang tih ka ring tlat ani pindan leh pindan in kara in kal pawna chu hmun phiat tuin a rawn phiat a ka pindan zawnah chuan a awm reiin ka hre hle a kawngkhar chu a rawn hawl lui deuh thin niin ka hre bawk a ka va pan hnaia kan thlek deuh a kawngkhar kar awngah hian lehkha a lo rawlh lut a kala thuai a ani pawh chuan a phiat ta zel a duty hmuh loh lai chu in kawngkhar awng kar eng chu ka chu a ka chhiar ta a ole khati zawng kha tawn tuma tana kan ngaih thlak theih chu ni leh ta a ngai thla tu te in zawai chungah ka lawm e